Vawiin ah aiawt kan en ve kan en ve leh dawn a ni. Lo tla ve leh tak ang maw aiawt hi ka vawi en na tur a nia vawi khat kha tui a tam lutuk avangin ka cover thei lo va aiawt en lai pawh. Nuam viau zel a ni kawngpui atangin ka peng thla leh chiah a an aiawh chiahna hi hla ah ke a kal vak chu ngai lo nangin lirtheiin kan kal a kawng a chhe em em mai a km sarih km ruk vel chu motor in kan kal a ni khi lai hi tumbu vui hmuam a awm. Chhuak mah mah tawh a haw lamah kan la ang hei tumbu vui hmuam a ni aw tui em em mai ni tumbu vui hmuam te pawh kan zawng hawng ang umm nuam dawn leh khawp mai a dai sawng sawng zel mai a helai thlen thlak te hi chuan boruak hi viewer ten min lo la subscribe lo ten min han subscribe ve zel ta ulang kan te kan ngen cheu a kan camera hi fiah lutuk lem lo en pawh nuam lutuk lo maithei a mahse khawngaih a min lo thlir sak ve hram hram turin kan han sawm cheu a ni umm aiawt hi awt 15 ka chiah a chak ai hi vang deuh hlek tawh a chuvang chuanin tlak tam hi har em em mai a tumbu an melh haw bawk a engtin ni chaw chem deh chawhmeh tur zawn pah kha a ni mai a nuam ve deuh a ni thin a na a lunglen thlak tawh khawp mai fa vang chho tawh tan bawk a ngirtling a hram riai riai a ngirtling a hram ri te pawh an lung a ti leng alawm hei. Helai changel balhla pawh hi sazawiin a lo muk bang ve a nih dawn hi sazaw hi hian an hre duh a tiang ang hi balhla changel balhla hmin hi kan aiawt chiahna hmun kan thleng thla dawn hnai tawh a nakinah. Mahni hi ka ni thin si a, tripod te kan nei ve lem loh avang hianin aiawt phawrh hunah a chak ai tla zat te an rawn ti lang ve leng a, min lo thlir chak ve zel dawn nia ka thleng tha tep tawh a ni eng khawp mai ni sa tha khawp mai a pawh ni se henglai chu. Helai kawr te reuh te ah te hian ka chih a ni ai awt awt khat chu ka duh ve em em mai lai kawr te hei hi hnar a ni nghal a lai hian ka chih a lai hian kawngka kan a nia chakai pangngai tak tak pahnih thum te chu a tla ve thin a ni chakai tlak tam har tawh khawp mai a. Eng pawh ni se kan la kan aiawt chiahna an thleng thlang a an rawn lang leh dawn a nia aw helaiah hianin awt khat chu ka chiah a helaiah hi tak hian an la chhuak leh dawn a ni an la chhuak leh ta a hei lo awm ve nual mai a khu tha khawp mai helai chu reuh a ni. Tla ve pangngai tun angah chuanin tlak tha a ni mai a a lui hi nuam a ni a hahdam sawng sawng mai a ni. Hei ka chiah hi ka la chhuak ta a lo tla ve leh mial mai hei chakai pali chakai pangngai fe fe pali lo tla ve a ni umm. An la rawn chhunzawm zel ang hei tui pawh tlem tawh a nuam tawh e tunah zawng helaiah hianin pathum chu lo awm ve leh a ni pathum lian lo te te pathum an kawlh em em mai leh nghal. Hnaih te te ah lai hian ka chiah chho a umm tilaiah hian pali tlai pangngai pali chu a lo tla ve hle a ni umm khawp mai an tum ral mai a umm helaiah hian ka chiah na ka chiah na tawp a thleng chho tep a ni tla tha vak lo ni vawiin chu rinai. 30 bawr vel chu a ni ve tur vah ka ngai. Ti zawng hi ni ka chak ai tlak hei lai hian awm bawk a. Engzah nge chhiar e? 30 bawr vel 30 leh tlem vel 40 thleng lo.